lehi scoot lo na kan thok me ka helai kan mun ma nuam zet mai uning mo chen kan no enkol dum ve hlar to scoot wante le khai chi sang sang kan chin na mun hi kar le lama chuan kan mun ma building thara kan kal san mai don to sia au lem don khop mai kan hai te hin ngai don khop maya hianin ni tin deuh thaw ei tur min pe a helai scoot mun kan nei ve te hian hi bom ve te nia te mani thar nge mai han lo de oreng mai hi chu hianin staff ten kan in sem de oreng a thun chu thinon khoveng te kan sem boka pathian mal somna thlai hian kan dong tak zet zet ni ti hi ka soi du a kan mun ma thara po thei top kan chhual lenga kum ni khataral te chuan kan in to del le em ti hi ka ring taka ei ni tin deuh tho tak tak hian lo sen lo hi kan nei ani kan hiam nar tlang viau ani chen chu lo chang man le thina lo ne viau mo kan ti la hian hianin na in vel maya mai ti olamia lo chang le man thina khai nuông hiao dễ lên nhỉ wow itu klem ini chẳng chết apa nih masih chẳng đeo lek teh hi đủ pol kan oma khop maya chẳng lúc tục chu ni lo wa thầm tổ lẽ maya isku thi thai phi sel tak mai le tui tak mai nia tui ka ti view ni ka he vak lo na ke ma sum sum hi chuan ni mai na mẹ khai và lim om thin về wangin chane lo thlir tu te pok ha I ron order zung zung don nia kan ron deliver zung zung ang ale